thatu ti le thler tu te song in zawain chi bai le vekule tun chum kan video be thung chuan Mossad agent ni bok ramzalin atana susatu poimo tak mai mi che pakhat sula kisik ko heni chanchin kan ngai thlain kan thler ho ve le thung dona video te abula chang atop thlengin milo thler sakin milo ngai thlak sak le cheu don ya sula kisik ko hen hi kumzabi somni hun lai vela mi zong zangina an ne le mi ngai sak tak mai anin awang hian shiat a hlo emema Beirut khopuya apasal Joseph ko hen nen in nuam le moi taka cheng donin mi khwalte an thleng fo thina in an ina chuan party te po hoi ho thinin mi hosa tak tak te so an kal khoma mi te chuan chung ko zom taka changa lo chor chuak mi se fil taka chuan an ngai hlum vek bok ani he mai ba ka solai hi Lebanon elite officer te politician te le midang dang nen anin me sia thai mema apolai tin mi biang biak te athiamin mi channel omle in ngai tlom takin om thiam hle boka eng ang hmuna po omse mi tu po mai cho abi changai lo thatak hian alo dong song zel thei thin ani nima sela kumsang kha sakwa somruk pakhat vela tang khan ani na cho alo lang tan ta a Mossad agent ni in chung khura chuan nu fel le in ngai tlom tak angin alanga nima sela chumi pialama chuan thil hla omle fin thlak tak ni boxi te cho ati ta thina chutian chuan kumson poli chung se chu jodaral tlan sang tam tak Arab ramatanga Israel rama tlan chhuana konga na satakin alo puito a mi fing le tom kam thiam tak ani awang hian mi hlom tak tak te po injam siam na te ani pui thei zela ma se ni khat chu awade na kal tlong lai chu atop deuh ta thut mai heta hian Lebanon thunei tu te lam po chuan eng thil nge an tia solai chunga po hian enge thleng zel I han thlerin I han ngai thlazel don ti ang sola kesik ko hen hi kumsang kha sakwa son pasaria khan Argentina rama alo pianga anol apati hi Zion mini in rin na le thil ti konga mithiam tak ani boka heng hun lai hian jodami te cho anjam lama kirnga in hebrai chong man angai wang chuan joda te cho mun him jok le nuam zoka an om theinan state thar an din thar angain an jing boka chumi ni wan chon solai pian hnuloka an bungrwa te cho siam filin South America chu British of Noya alo omawangin Palestine lama chon an pemta a chumi hnu chon Jerusalem a kalin chumi hnuwa makor baro an ti huna chon an khosa zuya helai mun he chati hunlaya an mun be seber omchun ani nge ani te chon solai chu ano panlai tang rengin thil mangchang tile thlir dan te chu Asia in alo thanglian chhozela chuti hunlai chuan apa le una pa po chu juda sarkar na paitha konga British khapna dautu te singami ni in anin lama an tongtai na huna chuan anral thuam de chu an thokro ta china chu solai po chuan no che vek zelin an thil ti te chu hlo omin thalo hle ma se a to zia chu a hriat pui ve reng thunga chu mai ba ka chuti laya naupang tam tak te na an ti angin mi te chu tan pui thinin an rong te a bo sak ta china chutiang chon tong kama soi mai lo hian atakin ani chuan ati pui tling thin ani te chon solai chu Evelina di Rothschild School a chon serve zelin chu school chu zoda me chiatina an serve thena na school an hon ani a chuta chon literature te geography te le ramdang tong sang sang te chu hebrai tong ang chon zer thenin chu thil chu chuti laya Zionism thil ti hoi sen thlak tak anga ngai zinga mi an ngi a chuta chon solai chon me che hoi sen tak le ramta na thil ati ve thei jate an namte malam hunata na ain pe be to jate chu azir chok boka e chon ron seilian chhowe zelin nola hleitling le engine top tak mi chu aron ne chhawda zela mi te na an ngei da na po nola chhelo le fing tak manilu zawwe vo takangin an lo mu boka chu mai ba ka mitmeng moi tak mai nein tom kam thiam tak alo ni bok nen mi te po chu an kumil zelin akom him thiam mi ma ama lo sha thang tu te phei chuan he mi chia hi mi special takani tin an soi hial thina ni ma se chu tianga anun aman chhobe mek lai chuan Beirut atang hian palai mi so paruk zet mai chu solai pa hna chon ron kalin solai chu an ron enta a chung palai tena solai an hanbel che no chuan nula thatak mai fing box si ani ti an shat nuwa an du zong tak mai ni in a pasal tura an ti po so mi hlotling takle mi te sha hlo tak ani ve boka
chu thil chu anu le apa te tan tak po thulom om tak ni in an fono chuan din hun tha zawk le zom zawk anei theidon ni nan nga ya chumi ni wan chuan chu ine na chu tha an lo ti mema ma se solai tan ero chuan asong to na hnung ber anga chuan angai thei thung ani chumi hnu tang chuan solai chu aruma chuan in khung taringin atap deu reng thina a chan chu pasala nei ma a anam poile a chi te ta na zalena hmosak chu atumber ani wang ani pakhata ma se solai chuan pasal chu nei tak ngein melsiat lo le mungai lo te na chuan hroilo ani ta a chu in nei na chu ama du thlanna a nei po ani lo ve ni amma hona hun khir le na mai lo takte aton chan na tur kong ani ang ti po chu a shelok bik reng reng lawa ya chuan hemi nu hian Jerusalem chu chosan le in a pasal Joseph ko henian chuan Beiruta an pem ta a chung hun lai chuan friends thunu na hnoya an lo meka chutian chuan nu patuak tharte chu wadi abu jamila juda ti omna huna chuan an kho sabe ta ani ye chuan solai pasal Joseph hi sumdong hausa le hlotling tak mai ani a anu pui chu adu engpo pe thei tur hian a hausa tok bok nen tlero man to tak tak te til sang sang de chu a le sak thin ba ka a che hlo bi tur te po pe hialin nun nuam tak anei tira ma se chu tiang ang non chu solai nen chuan a inrem lo hle thong a chan chu zalena nei du konga tanla tu te zinga tanga alo chor chu awang le Jerusalem thil ti le a thil tum chu a thi senena a than nan to awangin ama chuan a be thla to awang ania chumi ni wang chuan chu in chung zau le nuam taka chuan nopui tha le fil tak anga omin anun chu lemchang nun angmai hian amang chun som reng thung ani ye chuan me che tha le khotlang tan po tangkai tak mai ani awangin Beiruta an omna juta te jinga po chuan shiat a hlo em ema reilote a thil dang chu ron thleng le bokin an chena in po chu mi chi sang sang om khom na mun ber alo ni da thoya eta hian juda mi te chau ni lo Christian te Muslim te le officer lian tak tak te chu anina chuan anin pel zu treng maya chu mai ba ka zanre e tur chuan mi te chu som hlom thinin chung ho nen chuan an ti ti ho ta thina te chuan chung an ti ti ho na atang te chuan sum don na lama te inrim siam na te aniin politics lam chung chang te thleng chuan an soi kai chho ta thin bok ani te chuan kumte ave zel nuwa chuan o hen chung kwa te po chu pung ve zelin fa te an nei bel ve zela chute lai chuan Beiruta independent po ni in Lebanon khopui ang de orewa vo ni in Middle East lama Little Paris ti aloni ta hiala heti lai hian kongpui ser te chu music le thom hmoi tak tak te chuan khatmup thinin zanlam boruak te po chu a tha thin hle maya chu mai ba ka mi te chuan zotinen an hun nuam tak te chu mang thinin olai po an nei ngai me lawa chuti lai mekin solai po chu chutiang khowela chuan cheng chhovi in mi zong zong chuan an du ba ka an ngen em ema chung mi chi sang sang te nen chuan dinner te anei ho thin ba ka zu te in ho thinin thil tam tak te an soi ho thina chungan in leng te chu an ri to phe chuan thuruk te po chu an soi chok pong pong zela zan khat phe chu politics chungchang an soi khomna chuan solai chuan an nun thak danglam thei tur thil chu a hrita hlo mai kumsang kha zakwa somni chho kum top lama khan British Hovian Beiruta Palestine officer te chosan an tumlain Syria in beipui an thlakna torwa manna an nei te chu an soi hawa chota an soi zel dan chuan aram ri chu pel an tum thole juda te thil thar nei te po chu lak saka ti chhe sak an tum tho te chu an soi ta a heta an thu soi te hi michin khatitan chuan thuthang angmai mak ani a ma se solai tan ero athil ti tum bultana dari angmai ani thung avoi khatna tan anon chuan omzia chu nei ve tan to in chu athil sha chuan thathauna te chu a pethar ve le tanta a tin hei hi pathianin ami te ta na Beiruta ada chan anga chuan nga in tilro puile maktak te thei tur hian pathianin ada anga chuan angai hial bok ani ti chuan kumsang khasakwa somli pasariya khan solai chuan Jewish organization member zingami Israel Intelligence Service a malam masaber to Moses Sartok leader of C anti chu ba be in Putlet engma poni lo chuan a chan puina chu avadil ta a chuta athu shil masak ber po chu Arab Hovian an ron lo chil tur tho avasaya chu athu shil chuan Israel lambeng a thlen hu chuan ngai ven a hlo mai ba ka an lo nga serious ta em ema chumi hnu rei lo te a chuan intelligence report a po ming thar
da pal ti chu alo ni ta hiala ye chuan chumi tang chuan sola ko hen nun chu nun pahni ang chuan in chen sang ngalin ni tian Beirut an ina chuan nopui fel le nu thatak angin alanga ma se zanlama thung chuan ngoi rengin adokan bula chuan thu in athu hriat ang angte azia nuwa Palestine lama chuan athon chuak le ta thena hei hi anun pahni hmanna bul tana chu alo ni ta ani heba ka hian kumsang kha zakwa somngo chhote lama khan sola ko hen chuan Middle Eastern history a ming alo cher to boka chuti lai mekin Beirut a ve thung chuan me chenui moi tak phena thil in thop tam tak chu rin helna chang an shimi alawa nima sela Lebanon angi po chuan eruk na hmun tina chuan on bereng thinin poisa hmang chuan permit emo passport emo po chu alei theibeka chung thil te chu atan chuan le a harsalim no bok ne poisa po ko hene chuan engma boina anei lo boka chuti lai mekin a pasal Joseph po chuan anna thorok chu lo hria sak ve vek bokin achang phe chuan tu hnen ange pek tur ti tile anna thona hmun mo theilawa omreng tur sa tang po chu a shil vek thina te chuan solai chu restaurant man to tak taka te chuan in lan thinin officer te politician tile mi ho satak tak ten zu an ina annui bok bok lain ani thung chuan ngoi ringin asum do na chu alo kalpui ve char chara chutiang chuan kartin mel thar chu nei bel zelin chung ho ten en chuan thuruk tam tak chu an nei da thin bok ani nima sila chuti lai mek chuan joda khotlang chungami te chuan soi sep lo nein chu thil chu he me che hi engwangin nge sipai mi patini na official taka anin mo thin ti chu ni a ma se poisalem angmai in thuthang chuan ngai sak chu a hlo zuilem lo thong in Israeli independence a hmu hnuwa le Arab sarkar ten juda te anram chhosan an khap hnuwa khan juda chung ko tam tak chu an dikna chanwo te chhosak ni in forbe na hnoya omreng ang an ni a chu wan chuan sulai chuan Lebanon kaltlang hian Arab ramatangin juda te chu hroi chho atum ta a chumi hnu chuan juda te chu Israel rama chuan lo tir ta phiuin ati dan tur le akong ang zong te chu asiam veka in ral tlan chen khate phe chu tuipuya longte mang chuan hroi thinin chumi mang chuan zan khwa an kal hnuwa Israel ram chu an thleng thei ta thina chuti lain chen khat chuan officer te lo thamin patrol dang te hmun danga an thon lain a hun taka ramri an kan theya in midang te po chu document lim mang te po chuan zin be thei thawin chunga chan chho zinga mi sang tam tak te chuan an kalna hmun tur chu an thleng thei ta thina chu mai ba ka Syria te Iraq te le Iran atang po hian judaral tlan de chu arukin Beirut a chuan an ron hroi ta thina chuta tang chuan solai pu in zalen na chu asol chanta ani ma se mi tam jok ta chuan tunge an ma ni chan chok ti po chu an hra chuang ho lo thunga kumsang kha chakwa somli pakwa a pol ma saber zinga chuan a fa pau pa ber chu Israel a chuan atira a chan chu chuta chuan a him jok wang ni in chu a thil ti chu Beiruta juda chung katam tak chu chutianga ti tura a fuiba ka chuan chung thil song chu ama chuan a boy pui vek to nge a chutian chuan chhon ani in nu thali ero pui tak ang mai ania zana thunge ro chuan sum do na konga thoktu poimo tak mai ni in smuggler hla omber ber te po chu a befel thei ta thina chu mai ba ka army officer te swam mang te le muslim shwai tu ti ang po chu in biang na thatak tak te anei pui thei zela chumi ni wan chuan Israel intelligence te le Beirut criminal hnoya omte po chuan an za em ema reilo te hnuwa phe chuan anik ne matan Monsieur Sula ti chu alo ni ta hiala mi pakhole chakmel tak tak te po in zo na chu nei talawin a thu chu an oi hle bok ani te chuan kumtam tak alem hnuwa a fapa pakhat chuan superhero le spy lampang chanchin chhiar chu angai na thle thu an soya ma se a fapa chuan an chung ko zinga mi pakhat chu chuta thok thina ni ti chu angai to thlengai ho lo in ano chu tungi ani tak tak a hria thinan kumtam tak a man thu an soi bok ani heiba ka hian a fano no pangte po chu ami son thopta ka chuan teltir ve in kar to pa a fano chu phone anei lo awangin anu phone tur chuan kendi dora avakala chuta tang chuan number engemaw za chu vakolin chuta chuan number 10 emo 15 emo 20 emo soi turin alo shila ma se a fano chuan umriat mi chau ani awangin a hre thiam lo hle thunga ti chuan he thil po hi a hnuwa chau Israel rama tir chho pol danga judaral tlan omzat ani ti chu hriat chho ani leta a
amai ro chu hunte akal sel nuwa chuan athuruk te chu von tha thar sa tial tialin anna tho dan te po chu ar sa zol chan ta hle maya tin anna tho te po chu hretu lo pung ve zelin mel she tharle meeting ane pyang chuan athil ti la chu alang sar tul tul mai se amai ro chu solai chuan chu chu hre reng ma se athil ti chu ti to patum chong lo thung ani zan kha chu thilakal swalta a seria juda omte jinga mi tlan chu atum ti atang chuan rang in tanin khami kum sang kha zakwa somnga pakhata khan damaska juda ti tan chuan annun chu tor theiro la ni lawa man te an tok na sa in an biak in te po chu khar sak ani ta hiala ras hasana maluk khan mi zathum chuang lai chu beru ta chuan ron tlan chhia in wadi abu jamila juda kwartara po anin thubo boka ma se thubring thei ani dalo achan chu Israel rama chongai thin ani wangania in tlang lama kong poipa ngai te po chu Lebanon se pai te chuan ramri an ben himna an ti khauta ka wangin an khar ka vek boka ma se solai thian thatak mai abu a hi mithil ti thei tak ming thang tak ni in casino le night club nei tu ani mai pi alama Beirut Christian da chu obokin mun tina chuan in zom tam tak aneya chopa chuan do thlan tur sola I apek nuwa chuan chopa thoron ang chuan solai chuan ral tlan de zo toipui kal tlanga tir chhuatumin cho thil cho hlaum hle ma se a the ni ti cho lantir atum hnitla thunga chutian chuan mi zavel phur thei tur bongra phur long chu ngai to ngalin Israel long chol hmoni haria chuan longin an kal phutanga chumi nuwa sibras kal tlangin Beirut chuan an kir e dona de chuan chuta long pani de chu an kal tluang ema ma se a pathum na ero chu atlong pelem lo thung zanlama chuan ral tlan de chu taxi chuan ron hroil in zana chuan long te mangin thimjinga chuan an kal le ta thin ani heti lai me khian solai po chu coffee a thamong taka lo thuin sipai ho che na te en pa chuan coffee lo ina police siren ri chu ashita thut mai man mo tak mai hian bichlam chu apanta a eta hian mi pakhatina a report wang alo ni oma ma se cafe lama ale tle nu chuan engma chu a thleng zui te lo ni na lang de chuan solai chu beidong tak chung chuan a kal zela muslim sectora night club te thunon tu mi hlaum ber polami daru isabula chuan wakalin eta hian anona ta na hlaum theitur chu in siamin in remna anei puya ma se ni engmaza chu ta tanga a chwa nuwa chuan thu thang chu om chan ta ngala chu thu thang la chu adar zau tol tol mai si chumi ni wang chuan rei vak lawa sulai chu zona zo torin ko ta ko ani ta nge a ma se muslim police station a chuan Christian lawyer ti lo turin anton chuan lo shirian muslim lawyer pakhat chu alata a chu chuan akal phung po chu ati khotlai deuh pha nge ani ti chuan aro mana chu amol mang hleya captain na sala thu soite le atho boy de po chu hun ti khotlai nan chuan mangin lawyer chuan hetiang zanama thleng le nga chu solai hian a hri thiam lawang ti nan soya hetia tel an nei lai hian solai chuan an fa pasari na tur chu pai mek bokin rai chung chuan ni som ni chung ze chu lungina chuan tan tiar ani tho ani ti chuan a fa pa David a shen nuwa chuan tlanga juda me chitani na chuan tan tir le nia ma se a pasal Joseph chuan oisa a pek tam ema wang chuan ata na hun po chu private house ang mai hini in awm nuam se hle thong ani ti chuan solai chu je da tang chuan a chhuak ve theita a ma se a thil ti chu ala to pu chong lo ruam hona dang sem le in mamu tho chakhe na tang chuan passport limte a siam nuwa Turkey a ral tlan de chu thona mang chuan a thon tan ne ta char chara chulai mun Turkey a chuan Israel agent de po chuan ommun an lo khwar to nge nge ni oma ti chuan chu tiang huna chuan khowel po chu lo dang lam ve zelin kumsang khazakwa somnga palia khan Gamal Abdul Nasir a chuan Egypt rama thune na changin ro aron relta a ma se Syria ram ero chu laboi rangin sarkar na lampai thla kha alani reng ba ka Beirut po chu politics tama inhmana hmun pui braso alo ni ta zel boka chumi ni wang chuan spy chi sang sang tile thil thalo tak tak ta chuan a khat reng mai ani te chuan solai chuan chu tiang khowel chu olsam takin apal tlang zela atan olsam na tok te po ani ma na Israel mission kalpui mek tu te chu a mu chun som zela in midang lak lo te po chu tum zelin ama chu ti boy thelo le khoi thelo ani chu ain ring boka ma se mi pakhat chuan lo en thlaru reng to in
Beirut khopui danga mel thar lang te chuan zona asiam ta a tin solai chu mi then khat chuan tu lam nge ani tak tak ti te chu an soi lama te chuan kumsang kha zakwa somo top lama khan Middle East a political map chu en thak chak ta em ema kumsang kha zakwa somnga pariata phei kha chuan Lebanon chu boina aron lo chawin silai kari te chu Beirut khopuya po chuan aron ri chuak ta a he khopui he sector sang sanga thini in Christian Asfaria le Muslim basta te chen ania chumi ni wan chuan Wadi Abu Jamil po kha Juda te quarter le in ka hai pang tu tinena anin kara chuan omin Juda chung da chu Christian emo Muslim emo tu zok nge hlom zok ti noya chuan an oma tin Lebanon pialama chuan he bial hi in ti hlumna ti le phiaru ngaten om tak tak om na mun ani nge hiya he ti lai me khian erakrama pe thung chuan lalram chu se paiten an pai tha a aman le Baghdad khokong puya te po chuan ti sen de chu om ta phung mai ani te chuan kumsang kha sakwa somnga pariat julai thla khan US 6 thlona chu Beirut a atla thla a ma se chu thila chuan American ho an in rol lo ni na lang ma se chu boina thlenlai chuan zoda mi pa som de chu ruk bo ni in huya nge anom ti po tu ma in an shelo boka chutiang ni wan chuan solai vek chuan ama chawin thil chu atileta a Tranpuina ngak boilavin Muslim Basta district a silai keng polte shwai tu Abu Mustafa chu wabe in mi puite le police te po chuan ani chu an hlau em ema ma se solai ero chu ama chau chuan chu pa mutur chuan akalta a heta hian a hoi sen na zong zong som khomin Abu Mustafa ne na chuan ami man te chwa tur chuan apati tapmi a Mustafa po chuan lorem ti in mi pa te chu damin an lo le le ta ani te chuan ni eng mosat nuwa chuan mi hlom tak pakha chu thuron a hmongin solai ti na chuan vakala solai chu ruk bawa Damascus shoi tur ti ni in Syria intelligence lamina hunrei tak chunga an lo thopui du to ani wangani a ma se ashiat me lo chu man tur an ti me cha chu legendary pal ani ti chun ome ti chuan chu pa chu a ina lu cha chuan solai chuan thil thleng chu lo she thiam hmal chatin mit meng voi rei le in sum tak chung chuan an ina tanga chok ba tur le ama po chu a hruai ni chuan an tha don thu a shilta a chu chu adik zia chu lo she thiam hmalin atan chhotir mai ba ka airport thlengin apuita a amani atanga thlona pakhat passenger lisa aming tarlanna document pokha arwa man sak tabik bok ani ya chuan solai chu Lebanon atanga thlona masabira chuan chuangin Israel lamna khoitu te hna chuan engkim avaripota chu a reporta chuan adit ngethle ba ka kirle to lo tur chuan anti hial boka nimasila solai chu kar khat nuwa chuan kirle in thil thleng da chu are deuh ni in alangta heta hian solai chu achung ti mutur chuan azalen le theita ani te chuan chumi hnu atang chuan thil engkim chu in thlak danglam to in la om po chu om to me ulawa chati lai mek chuan solai thopui pa chu South America lama chuan bakalin heta hi chuan assistant thar Mohammed Awad anian chuan an thok duna poisa a hmuna ani chuan engpo ti the ang khani in solai chuan information chu apa chong to zel boka ma se pai haute an lo chet vering awangin an thang kam na lama chuan akalta ani Istanbul a chuan azen po thina tum kha chu thlathum don lai mai an pahni chuan Roma tir ni in solai po chu apasal chuan inama ho tura angin lai takalo ni a ma se heti lai hian awada chu Lebanon secret police chuan an lo zuru tan dai to ani oma chumi ni ban chuan kumsang khasakwa sumruk pakhat February thla khan engkim chu danglam ta vekin kar khatnu leka apasal Joseph chu ana thona sum e ro pu ani wangin an man zuita a chatiang bok chuan a thopui Albat Alia le Mohammed Awad ati po kha man ni in Awad chu darkar somthum paruk chung zet zona zo ani mai pe alama chung zona chu phek zathum chong zet atling hiala chu mai ba ka solai po chu zona zo ve bok ni in zoda te chu Israela tlan chuak tura apui thu soya ma se ram in thakna le sarkar laka helna lam ero chu a hnial thung chumi no chuan Syria intelligence te mol phodu em tu Lebanon lam chuan Israel spy case chungchang chu chipchira takin press meet hena chuan an soidar leta a chu mai ba ka chanchin bulam mi te po in Mossad te chu Lebanon upper class a an lo tho chu an au chhapui boka chatian chuan solai chuan she om tor na rap thlak tak tak te le zona mak tak tak te chu tor chhuak vekin
tual thatu te no chi zuar ti le roi hlo zuar ti nian lung ina chuan an tang hota ani heti laya a hri om torna mu nuam ti em mai meichegat pakhat chuan enkolian thi tura ti ani a ma se kumsom hni chung lung ina tang tur chuan hrim ani le ta hlawa a chan chu fa pasari lai nei meichhia chu an khongai wanga lo ni te chuan sula kisik ko heni jela atan chung khan ruk ru te tual thatu te le roi hlo zuar te chuan hwalvel ma se zana chu ala hlo chhuak thei thowa tanina po chuan madam sula ti in an ko ta thin ani ome tin amit ming chu atniam ngai lawa a zomna chu a hlo ngai lo boka chu mai ba ka tang ti in kara boina chhuak te le an thu boi te po chu lo ngai thlak sak thinin a chin fil sak bek zela a chakna chu ral thwa mai mo thuru ka imo ani lawa amma adam kho chwa thena tura puitu chungril thil ti thena le injin tok na angkha lane ringin anging ve mai mai ngai lo bok ani the chuan kumsang kha chakwa sumruk pasari alo thlengta a Israel chuan indona a chuan ni na chu changin thlainga mo zat nuwa tang te chu anin thlenga heta hian border kana ngak tu te singa chuan solai po chu tilve in a theitop chu in chaklo hlema se atum ro na chuan Israel ram chunga chuan ke apen tirta ani heti lai me khian abula chuan a pasal Joseph po kha Lebanon jela tanga chwa ani to thu an suiboka an fatinian chuan hunri tak anin hmulo hnu atopa chuan an chung kwa chu anin hmule theita a tin solai po chuan anon thar zo tan le to in anau panlaya nonral mong lo taka awm na hmun Jerusalem chu namzalian tak le nuam tak chu ani zuita ani solai chuan a hun kal to te soi hi adu ngai lawa sipai emo zirlai ti nen po anin biak na po chuan poise na ti le tumro na te chu muang chang kim taksi in asoi thina tin zan laya hian thom aring thin em ema chu chuan I hlau na te chu ati zol thina ma se chumi huna chuan hoi sen taka om turania rin om na hian rim anei bok ani ti in asoi thin te chuan solai chu enkol har sa tak tak chung kwa in an hwalvel na Jerusalem a chuan ngoi renga om rengin meni somni pakhat kumsang ni som pasari akhan kumzami ni in amora